Kirtute chubele vekule hole tung trunga chuan kumsang ni som pariatan ti chua in film ron request KGF Kolar Goldfield ti chu kan clear ho vele donani kumsang kha zakua somriat pakhat ni in New Delhi ya parliament alo langa India Prime Minister chuan tuemo chungchang chu ZMO tarlan emo halo phallova India rama misualian berni na soya hachingfel turin sipayatir don ti polo soing he TV lama chanchin thar buai puitu chief editor Dipa lo langa chuhun chu kumsang ni som pariat nin Bengaluru athil thleng mek ani athilen mek chu journalist senior to tak mai azor pozor to tak mai na lekhabu buat sai ania mase lekhabu buat sai chu sarkarin ral chu arem titlat lo a copy zong chu an hala copy khat chi chuan an hnen chu haron thleng the ani chu lekha chu TV channel nei tu pa pek chu nia editor chuan chu journalist chu interview se aduni sarkarin engtizia chu lekhabu chu khaptlat mai chunge ni ashedua engamo thil thleng in zep om ngei na hria ti chuan interview nei tur chuan journalist zor to tak mai anan chu han kota chu editor fing set mai le meng tur khai mai ma chuan journalist zor tak mai anan chu hanon hruaita interview tur chuan anin buat saya chu TV channel a thok pakhat chu midoi zep tak mai ni in an editor pe chu a hlau hle maya arukina trong try hial thina ni chu tiang khopa me che hu hanga chu nia interview na thingpui peturin an laruat zui le hal ti chuan interview chun tranta editor chuan anan hena chuan engtin nge hetiang hi thudikani thei tina zota anan chuan lekhabu khamin pete ati lekhabu chuan thil chu han thaine unawin Eldorado omzia hi shrem rangkhachak khopui tinani India rama hian rangkhachak khopui lo omrenga lom hatita alekhabu zia chu Eldorado chanchinang mai chu ni thuanan chu na soya athil zia chu sung tu na mai ni lawin atak nge ani thu soibok anan chuan symbolic heric stone omna ariat thu chu soin chu thil chu editor chu na ngai ven hle mai khoya nge om engtianga thu ka nge om han soi chiang te atita cheu cheu maya anaute ho chu leilai mi lo ngai tu turina ti jinghal anan chuan chu lung poimo tak mai chu KGF atanga kilometer som pariata hla baknur khu oma chumi pia chuan tlang om lein chulai huna chuan thaler palm tree oma chumi bula chuan lung chu oma ti som thum panga thuk in lai chuan in huang tin editor te chu hrilta ti chuan TV channel nei tu pa chuan anaute ho chu chulai huna kalngal thui tur chu na tia eng an na hau tak poni se beinghal turina ti zui editor chuan kumsanga zakua som nga tanga kumsanga zakua som riat inkara chanchin bu sang sang te chu anaute ho hne na chu na la khom tira chung ho zong zong chu an en veka amairo chu chung le kha te chuan Kolar Goldfield KGF chungchang chu zia pakhat maom lo chu thil chu editor chun makati ema chu wang chun anana thu soipo chu a oi chi lo ani chu tiang te ani taka chuan ika tang e hian han soidon la chu chanchin chu I han ngai thlang miang tunge ania ang mi nge ani te enge thil thleng te chu ngai changi la hatita anan chu na soitran tani KGF fa hian thilin phumru tam taka oma hatite te a kumsa kha zakua somnga pakhat ania KGF atra kilometer som pariata hla chuan thil thleng thingtlang mi te chuan tuichun chu line lungmak tak mai chuan hu chuka chumi an fia tur chuan sarkar official te pondon kal hialani anzia chuan Surya Vardhan po oma chumi hun live chuan Bairia Mysore district a chuan hmeichhe pakhat hian nawalo ve mekbok lungmak tak mai an lak lai chuan naute chu haron piang chu ve chia chulungmak taka chuan rangkachak tam taka omti an hria anzinga om Surya Vardhan chu alom ta em maya Surya Vardhan naute ho chuan sarkar official ho zong chu an that ta vek maya Julai mun chu kumsom ko pakua tan a leizuita sarkara aram angin asiam tir tabokani chuti lain naute po chu halo thang vezela anu chuan kumsom palia pasal nein kumsom panga fa neya chutiang te ni wang chuan anu chu a hrisel lo hle chuti chung chuan afa pa chu du takinain kol vezela ama chau chuan chu naute chu anu chuan a en kol chhota ne fa nei ma ema wang chuan chu nu chu a hrisel lo chhotranta in en kol na turin poisa ama mo nem hle amairo chu afa pa mai chuan ama en kol na turin poisa nei lo anu la hrisel lo si
poisa nei chunte chuan anu chu chan him theilo ti Rocky chuan a hreta anu po chuan adam chung chu arei to don lo ani ti hrechuakin afapa Rocky hena chuan ikut khan min han pete atia anu chuan afapa chu hausatak ni turin malasoma tum chu asiam saka ma se kongero ako mu thei big lo nakina chun anu chu boralin Rocky chuan a halna mun chu ngoi rengina thira mi hausani tura kong chu azo ngai ta ni kudo pakhat hian poisa I duem matia poisa thlem chu pein Rocky chuan a tok zolo waloti a ai tammi du mo ti pain chu pa chuan mi pakhat local chu lo pota ani chuan poisa tam tak chu petani hausaki duwa poisa nga du chuan thu nei na in nei angai hatia chu chuan Rocky chu a hne ta hle ti chuan chu farha nau pang Rocky chu no pang hrisel tak nin aron thang lian chho zela a choi tur chu amana ngai tu mio wangin aron wak rolaya nakina chun Bombay ron thlengta Bombay a chuan mi hnuaya thokin pheikok te anot le trina chutiang chuan a lei le in tur te chu a hlo chuak ve trina ni chuta na tholai chuan thu nei na poimo zia chu ha hre chuak ve ur ura an na thona an pu chuan an inspector ngei mai chu tuin nge wonga mang le ti in anau te ho chu an fu ngam le ngam lo zoda no pang ho chuan tu maran changam lo ma se an zinga pakhat chuan a ban churon pharin tu dang ni lowin Rocky nge mai khani ti chuan a hnuwa chuan Rocky chuan inspector zurui chu a ve tranta alua chuan voina tlan che zuinghal a thian dang te po chu an tlan che ve boka ma se a ding chata a votu shelawa a om tur kha angai ngam lo ama chu hria ngei se du ni ti chuan a vatlan le le ngata inspector chuan ama chu hria se du a hming chu Rocky ni thur hril boka chuta vozui le ngata police ho chuan ani chun ron man ta ni an thona an pu ber seti chuan Rocky chu halo bel chuka apu pakhat chuan engtizia tlan le le nge ni zo chuan ani chuan ming than naga du ni hati police te zon ngaya om chuan misual ho tulu ten ani chuan ruai du do ni na ringa chuwang chuan misual anga ming than chu du veni engei du chi an ti chuan khovel ati mak maya sin chorin thlakin kumsa ka zuko somsari pariat lo ni to Rocky polo lian to hle international politics wangin Indira ma chuan sumdon na po hau tak trana rangka chak chu hluta wangin Suryavardhan chuan a ming than na vor top chu thleng tranta an hnuai chuan mi pangan thoka kamal chuan rangka chak refine lampang chu boipuin desai chuan transport a boipuya Andrew chuan Western Khosa sumdon na boipuin Guru Pandyan chuan DIASS president ni in politics lama malo lave boka Adira chuan security na thokin KGF and Kolbok chung ho chu Suryavardhan hnuai thokte chu nia chuti rolin afapa Garuda po chu aron lian so hle maseni kha chu Suryavardhan chuan stroke nein khuma chuna bet ta chot maya chutian ho tu pa ber thingama om ta ka chun an hnuai thok panga te chuan KGF chu nei an du tranta ne KGF chunga chuan helna roin tran bokin chuti line rampona iniet khalit chuan Mumbai a chuan ron lu alo tum ve mekbok chung buena chuan KGF chu a ma chon tranta ne seti elpui dilawar chuan Mumbai a chuan malak alo tum ve boka init khalil nen chuan in zomin man ladun ti chuan setia gang ho chu an mu chu han thata police honen chuan an tang rol box si ma se har sanna pakhadan nei tlat mai chu Rocky chu ni Rocky ro dilawar gang ta chuan an mu zo mai lova an zon ta ka chuan Rocky po chun man tangenge chuti Rocky an man thei ta ka chuan dilawar gang ta chu an phur hle maya a chan po an ranga chaklong te chuan Mumbai chu aron lur ve thei to donani seti gang te chuan a main Mumbai chu an lo thunun to tlat sia tuna chuan Rocky beran man toa seti gang te chu an da thalen thei to turan ngai phur takin longpo Mumbai an ron pana dilawar gang te po chuan Rocky chu ti hlum man lo tum ve mek bokani amero chu thilan hriat sual pala om chu thil chu Rocky chu minarana ni hau lo ti chu ni Rocky chu aron zai trana dilawar gang te chun tal buita chuta Rocky chu an khaina tang chu naron chuk thlamaya dilawar gang chu tamvio masela Rocky chu an ngam lo hlani amalte te chun vapanin anni ho chuan Rocky chuan vabeya ma se an ngam lo hle ani chuan chuat no nan te halo ma bangden nan te lo mangin misul then khat chu aha no na manglo chawani
an ho tu pa chu tlan chiat tirin ani chu na zui zela ama dilawara gang lo te po chu ama chon phei mi mai an ni ho chuan ani chu an hne lo hle mai bok sia an ho tu pa ron tlan chiat chu lo chan tumin Rocky chu miswal te chuan aron be rona ma se ani chuan alo pen par mi mai bok si a topa zong chu pa chu haman tange nge a vau ka ma chuan lo phurin na lo khaya chutia lo phura wang chuan bombaya longron lu tum te chuan ron huin ti chi ani lo ti an theta Rocky la dam tian thria chuan an long te chu let turin an tia tupui lampan chuan an let ta suo mai nei chutianga bombaya Rocky an ro re la wang chuan Bangalore chuan tu emo chuan a ming chu halo hreveta an ha tho tur pek thok turin Rocky chu haduni ti chuan bombaya chuan Rocky ming chu ha thang ta dewa atel lo chuan sum do na akal pui hlei thei to lo apu chu sethi chuni ma sela Rocky ming chu halang sar zoga ama kal zom chu dam kho chu lo na hania an ramarang ka chakron lut reng chu Rocky hriat pui lo na chuan aron lut theilowa rangka chang mai ba ka sum do na te naute misual pol te naute chu Rocky atel lo chuan anding thei to meu lo ani Bombaya mere thele house ber point Rocky chu an hre vega no pangte point ani chu an za hle han ngai sang a hakal na piang an zui lui ani ber mai ni chutiang khup chuan a ming thangin alo lar ta a pu se thi tan po chuan ani chu mita molte ang mai ani ta a thopui te chuan se thi zak chu han lo dek bok nen chu hmuna chuan Rocky chuan a ming chu ala nang ti an hlau thuin ani chu an lo chimbu doya Rocky po chu se thi lam lama chuan ron kalin se thi po chuan Rocky chuan a ming chu alan mai ang ti hlau ve ani ti chuan an pan hi chuan an loin ma chon ta mi som lek I thawangin mi sual ho tu pa nga in ngai ta ni mo ati ma se Rocky chuan a chang lo chu ti lai tak chuan tu emo hi haron thlenga se thi chu halam pan chuan atlan lok mai a hlau mel mai le ngala chu pa ron chuak tur chu kain chu pa chu Andrew chuan so Rocky ani tia se thi zo chuan ani chuan o lo tia Andrew chuan ti tur ka hril che hi min ti sakla Mumbai hi ka peng che hati Rocky po chuan o le halo ti ve maya Andrew chu akar lama chuan a let le ngal ta ni apu se thi din hun chu a hau thei don ti chiang ta Rocky chuan se thi hena chuan misual som ringot ka that lowa kami som tha te kha misual ho tu te an ni tuna chuan khuwa war don ta ti pa chuan in chunglam chu hoi chowa se thi po chuan Rocky chu a chel lo ani ti chu a in pomangai ta khuwa po lo eng uta chuta Andrew chu a motor pa zet mai a number po man 2468 tia chu na lut ta ne Rocky nau te chuan Rocky chu an hlau thon puya se thi chu om mai an ring lo chu wang chuan engemaw tak ati an ringa an hlau thon pui mani Mase Rocky chuan tuipui ro rel tur chuan tuipui hi eng tia thu nge ani hriatangaya chuwang chuan I han lut ris chin phot mayang hatitlata ti chuan Rocky chu Bangalore an hathok tur chuan a kalazui ngal taxi a chuan chuangin kong dalin mi tu emo chu han lam ti an ron soya chumi te chuan kaltlang an phallo ti te soin misual le hlom tak an ni thu te an ron soya taxi driver phallo chung chu Rocky chu pona chuan a chuak zui chiti lai chuan Andrew le decide chu an mitir tur chung cha chuan a loin bia ti chuan Rocky chu kalphei zelin kong lai taka chuan decide fanu rina chuan zu inin party lo huai hota chulai chuan decide chu misual ho tu pa ni in khuami te chuan an hlau ema a fanu rina po chu an ti buingam lo ani rina mu chuan Rocky chu luang liam zota chuta Rocky chuan rina chu a han chai vela chutiron chai vel ta ka chuan rina chu lom lo anaute ho chu Rocky soisa tur chuan thuwa han pezui ngala rina naute chuan Rocky chu amalte te chuan aron be ron tani ma se Rocky chuan chung ho chu ol sam te na lo ne zela rina po chuan Rocky chu pa ti to hle mai anaute ho chuan man ruanen po Rocky chu ron pan ma sela Rocky chuan an ni ho chu alo da thazel mai sia rina chuan ngoi rengina en tarringot mai nei rina chuan ka chunga hetiang iti wangin in chir khopang tunge kani hrelo ani hi mi wang ro lai satli mai in hetiam in ti tur hi kani lo hatita ma se Rocky chuan kanu pui lanianga ipa chu ka puzon alaniang ati cheu mai anaute ho chu infarn hui hen kol thata cheu enga tinge
innu phalpa kani hi hatia chuta rina chu enin zoom khat chu lai na kalbota chuti lai chuan Rajendra Desai naute ho chuan rinai ti boitu chu kamala ho chuan zon na lo tum ve meka chuti lain Rocky chu haron thleng ve chiabok kamala thin rim chuan mi pakhat chu ha kap hluma chu pipe te lighter chu Rocky chuan lain mezil chu hatana Desai bula chuan enge ni titura mindu chu ni ya ka pu ti ya zo ta ka chuan ani chuan sakol I thanga ani hati Desai secretary daya chuan Rocky hena chuan an ruam manata chu harshil veka an malam huna function ro pui tak huai hot ani dona chuta akal tur chu akal kong alo tha turani function na akal turin kong panhi zo turania main road a chuan kalarinom kong pakhat chuan bazar te building tam takte akpal tlang wain chulai chuan kalaring lova chu ba ka an tan che ta har sataring bok an function a chuan mi poimo tak tak anon kal dona chuta chuan chief minister tur ming chu halam chuk donani function a zo to nuwa chuan chu pa chu tha thei ani arin to lo thu daya chuan a soiboka daya chuan athalak po ngai lo alo kal chuan Bangalore mi puiten an shreveka ngati Rina thinlung chu haladam theilowa kamal chuan a veng him zolo ni na in ria ti chuan kamala naute chuan Rocky chu han zongta a khopui chung chu an dap kul veka an thin porim to hle hostel sangshan en lai chuan Rocky om na churon beng fuin Rocky chuan Rina chu midang hul ha chuan a potluta Kima min mutura local moinia havalo monve ka hmangai chelom ka en kolang che ti pa chuan a han nai sau maya Rina chuan soitura van to hle chetian in bakai do nuwa chuan Rocky chuan kong khar chu wa hongin misul ta chu ama chuan awa ma chonta Rina chunui sakina ron chuka ma se a driver thleng chuan Rocky chuan alo ti nat sak vek mai ni Rocky motor khala chuan Rina chu a chuan angai ta zoka Rocky chuan Rina chu ha phurta Rina po chu phur lo zet chuan a chuang lut ve nge nge a chuti ron chuan ta ka chuan Rocky chuan Rina chu ha bem trantavel Rina chuan angai thlaning hle mai motor chuti ding tura ti in Rina chuan Rocky hena chuan ang mi nge mo min ngai le kani nai shelo ani hi isia chian huna chuan ila in chir khopang tina vauzuya Rocky la chuan nupuya nei turin Rina chu a bemol mol mai boxi chuti lai chuan meche pakhat hian a bek chu thlawin a changai tur chu leya chunatla motoratlan renga vain chunu chuan naute pom chung chuna charngam lo chu thil chu Rocky chuan en rengin anu chu hrechuka chuta Rocky chuan a motor chu motor da tlan dangzong chuan a da lut mi amai pistola lek chu wang chuan midang te chun ron hauma se anti zuingam lowa pistola da lu le nuwa chun Rocky chu ron chukin chang chu wachar changa char nuwa chuan mechia te nu fa chu a chang char chu wa pele tane chunu chu fuina thute hrilin khovel zong zonga hian nu aya sipai tha anom lo ti a hrila nu hmangai na tluka hmangai na chaka om lo zia hrilbok anu choilen ani boka Rocky chuan nu hmangai na le nu ro puina a hrep fi a hle chuti changa pek nuwa chuan chunu le naute chu dingin mi puite chuan an lo en thup maya chutia an lo en thup taka chuan Rocky po chu ron dur vein Rina chuan a thil ti dana wang chuan aruk tak chuan ngai san mel ve hle Rocky chuan Rina chuan in engotal min shil ve do noyam ni hati daka chuan Rina chuan ina min hruai mai ro ati tangengea ma se thui pu an tlan ma chuan police convoy ho rangka chak phur te chuan kong an lo tlan tlang wangin ani chu tlan tlang an phal velova Rocky chu a motor chianga omin chu taka chuna lona Rina chu ron chukin Rocky chu haron muzolo Railo te kamal le naute ho pon ron thlenga Rocky chun muzo talawani journalist anana that lai hun lo langin anan chu tuna chun la thalai tak mai ania pakhat ne na hian Rocky chingchang le kolar goldfield chingchang chu alo zota chu pa lo chu khuwa chuan Rocky chingchang soingam manom lowani chu pa chuan abula tronga top thlengin engkim masila Rocky in tina chanpo thom no tele company tam takte chuan brand an nei theu thina chutiang chuan ani point lara du wangin brand an nei ve ni mai in a hria chu thu chu journalist anana hena pot chu na hril ve bok wekhat chu Rocky chu motor tla khal chaklu tu ka wangin police te chuan an mana police station a chuan an hreng reilote chuan ami le sa te chuan leilama le chunglama nen chuan chan chu tumin an ron beya Amminga soidu boxilova chuan aming chu tunge tin an zota chuti lai chuan anaute chuan a driving license chu ron pein
ming Rocky ti in zia ta ka chuan police te chuan an lau hle zela tang te po chuan ani chu lal ti in an kowa an zain an salute na sa hle ni police station atang po chuan reilo te a chuan lak chu ngala nia police te chuan a chel pon chel zui ngam lo a thon thu soi lai chuan anan chu amang le thut maya editor chuan i soi chung zom don lom nei tin anan chuan khoi chin nge kan soi kha ti hu mai chuti anana soi le tura a in buat sai lai vel chuan thingpui sem tu mola chuan editor chu thingpui alo pe a ma se editor chuan etik lai nge min pero kati alo ti vin hlur mai chial ho mola chu ameng rang na sa hle ne khatia rina bullet ronga Rocky kal chuk ta kha truck nuwa chuan alona trucka bung ruate an unload ma chuan ani chu chuk thlain rangkachak andana hmuna chuan a lut ta a ma tanga alo rin to rangkachak atol ruk thin te chu India rama tanga lai chu ngei nia arin chu adik ni na ngai ta ama man tum om security chu soi sain arukina chung chuan fi ta ne chung rangkachak a hral thin te chu ramdanga tanga ron kal ni lovin India ram apiana seilen na bul atanga ron chuak ani ti chu hreveta chuti lai me chuan Andrew chuan desai chu ron bein Garuda an tha dan tur chu ron soya group an dian chu an party ne na wangin achak lom nan party huai hot turin an tia chuta chuan apa Surya Vardhana lim chu an party kota din turin an tia chuti apa lim an din chuan Garuda chuan KGF chu aron chu san nge yanga chuta chuan Garuda chu an tha thei mai anin be se ni Kolar district lama chuan vengtu anga MMC a Garuda chu tha ngai na om lo chuti lai chuan Kolar Golf Villa an security pakhat John chu Bangalore Garuda kalpui turin an tia Garuda nun na chu den munder thonga awam an hlau wanga ne Andrew chuan chu hun chu an last chance ani to thu te soin film khur turin de sai chu chabok chuti lain Rocky chu lam tham huna chu na lo kala July hmuna chuan rina om ve wanga ron kal ani heng he relote a chuan kamal le naw te ho chu han ron thlengta truk maya anni ho chuan Rocky chuan ron hual ta ne he ho zong mai hian ron kal la mi ron khoi ta che ti in rina chuan Rocky chu chauta Rocky chuan zoimu anga pon lam chu panin amazia trana tur chu hazonga chuti lai chuan kamala naw te ho chuan an lo nui zatvel chuta tanker chuan bang chu ron su che in petrol chu in chunga chuan ron thlingta dulu maya Julai chuan silai ka ngamani talo kang me chu avai chuan zawai chuan kang nge yang chuta Rocky chu ron kal nain rina chu ron panta tuma chuan silai chu zai pon rel talo ani chuti lo boy lai chuan de sile security daya chu hanon kal boka buena chun zom talo ani atu ka chuan DISS party office chu lo langin Julai chuan an chaklom nan lo neya daya te de side chuan uluk takin an enfia Julai hmuna chuan Garuda chu tha the anin be se ni ti chuan that tur chuan man lata ti chuan daya chuan Garuda ka lung ngai tum chuan pistol chu midang sang laka tang chuan apat sang te chulain arem khom ta ma sen ka don lai tak chuan pakhat chuan lo supalin pistol le mu chu atla sang pal hlau pai chu chuan Garuda security te chu ti harin ani ho chuan an pistol an chu ta tu man Garuda chuan that thei talawani Chutin tha thei tak silowa chuan Garuda chuan apalim chu ron panin reilotea apalim chu ha pothonga reilotea apalim khuna pun chu ron pothongin kapa khan la ram zau takadina keina ai zau kadin nge yang ati zui ti chuan rei pom loin Garuda chu KGF lama chuan alet zui le tamayani ti chuan anni ho chuan an that thei talova Editor chuan journalist nena chuan I hero chu a hlo chamta ti na em ni ati chuan journalist anan chuan hlo chamta e amai ro chu sakai bak nei hau hum ain sakai bak nei thori hi a hlo om zo kani a hlo chamna wang chuan Rocky chuan wal lo wati chuti an thil tum atol ta ka chuan desai te Kamal te Andrew tele group an dian te chu aruk tak chuan an hlau thong hle maya achan po Garuda chun anni ho chu aron tha let vek mai an hlawani ani khan tha an tum ti a hria thiam nge an ringa chuwang chuan aruk takin an hlau thong ema Kamal pe chu thinrim in rina achu puyawang chuan Rocky chu tha du hiala pistol chu ron lek luta Garuda chu thilo chuan an zawai nan thidon ni ngei nan ngai Kamal an ron ka ma chuan Rocky chu na bana phara
keima ka kalange tin midang hena chuan KGF akal tur thu chu ha soita ani ho chun makan ti hle nangnin that turin min tia thatlo chun ka let hau lowang ati ta cheu mai chu mun chu eng anga hlawm po ni sela kavakalanga kavathat mai dona ni hati cheu maya kamal po chun kap talo chuan kalta che atita ti chuan Rocky chu KGF chun lut don ta ni anuina lo mi suang che tia thria pek chu rina khumbula chuna da saka rina chuna ma chu sereng sedu KGF map chu Rocky nena chuan decide chunan rol ruga July munalu dan te chu silin July alu huna thilati fel huna anni churon signal turin antibok KGF alu har satjile dama chule har satji po anni chunan thachinga chutiang taka Rocky a in pe mai po chu an lom ru em ani aveng tu John chuan na thok tu ho man turin khuwa chun trakaron tir thina chuta traka chuan Rocky chuan lungai don ani Bombay lama chun sethi chuan Rocky chanchin chu halo ngai ven haulo maya ama chau chu lalom se du ni design lama po rina chuan Rocky chu khonge kaltina pa telo zor vea kamal chuan Rocky chu lai huna lutani vai chuan achuk theingai don lo ti soin alo lom ru em thung Rocky kalna tur chu sethi chuan alo shreveka kanbula chun sakei baknei mani setla chulaya chun mai mom pot luk lo ati an soyang chi chuan Rocky chu KGF chun aluta aveng tu te chuan ani chu lo ka tuma ma se an tumangin an lo chebik lo hle chung KGF veng tu te chu Rocky chuan apal phei mi maya ama cho chun chung veng tu te chu ama chon pheya aveng tu te chu tam engang ma sela Rocky ani mi ho wangin ani ho chuan tan chuan nei ngai na hawm lo nakina chuan chung na thok tu tur man khom tu te a tha zon huwa chuan Rocky chu traka chun alona Reilo te a John ale anau te ho po chu ron thleng vele ngalin anau te ho lo thal phung mai chu han mu chuan daman lom le om lon han tiana chutian wa kual vel na lama chun pakhat chu lo la damin chupa chuan mi pakhat chau ti chu soi thei ani khatia Surya Vardhan na thok thelowa stroke wanga ha beta ka khan afa pa te pahni adira le garuda te chu lal zog ni anin chu ta chuta chuan Surya Vardhan chuan adira chu lal turin natia KGF en kultura hati taka chuan adira chuan he mun hi ka unau pa garuda tan ka tie tuma ka chu puilowa ngatia amero chu arei nuwa chuan garuda chu ha beya garuda chu athat theilo chumin nuwa garuda chuan adira chu be velein adira chu athi tange ni nalanga aruang ro an hlom lowani ti chu Surya Vardhan ai chu garuda chu no ta garuda chuan KGF du tu chu mitam takan omani ti chu a hrethiama chu wang chuan ani chu afim khur hle apathi ma chu garuda chuan chu ma mel ma te chu ti hluma tum chung lowa apathi hnuai ro eng tiang chin nge ro are lang ti chu hriat ani talawani Rocky chu na thok tur ho an phurna traka chu na ron ding veta KGF chun ron lutin ve tu te chuan ani chu an lo ma chon hal July muna om te chu salang mai en kol ni in silai keng rual chuan an venga an kut le ke a kolbun tir ni in na thok tura la kan ni bungro lai chuna hunti taka a khu ema a bal hlebok a chang tu tenen ponin me hle ti chuan get lian zet mai chun chung na thok turul chu khallu ania an mi man te chu an trap zoi mai chulai chun veng tu nun rong zet mai vanaram chu oma veng tu pakha chun vanaram nena chuan mi zan hi som paruk an ron hruai thu avar reporta chumin huwa chuan chung na thok tu turan roi te chu chulai muna chun khallu ta ne chutian na thok tura an dalu te chu rilruna tak chuan an khallu ta chumin nuwa chuan an hnunga chuan thirling chuan chinchina han sim sakboka engtin nge anom zel don an hrilo athen chuan engti khuna nge min chuang le tin an in zota alo om senior deuh to te chuan chutiang chuan keni po kum som ni zet kan in zot to ni hi han lo ti heu mai chuti lai vel chun garuda chuan ami man pathum te chu anung chungin a khreng tlat maya ani hu chu cho peturin anau te hu chu tiboka engtizia chung ami man te chu anung chunga hreng tlat nge ani chu han hrelo mase pakhat chuan ron kalin an pathian nu ma kali biak na chu mi pathum te chu an hong tam do nio mi na soi
Julai chuan anau nun nem tang mai Virat chuam ve thunga Virat chuan Garutha thil ti dan chu du lovin ama tha tum tu te chu atan pui ru thina ni na thok tu te chu rum vong vong in an chiu vong vonga chan tu an ngai hle chuti lain chulai huna tanga lang thei in lian pui maya chuan Garuda le nau te ho chu nuam satopin an lo cheng ve thunga chu khopui hausa zet mai rang ka chaklai chuna khur nei tu an ni mio ani chu mun chu Rocky chuna en wang wanga enga motak zong ti tum amumanga chuan a maya thirin lo farin anu chuan boi chung chungin chu ruwa sur lo far thla chu alo danga chu thil chu ano pan lai thil thleng to ni na mang phanani aron tho chu nuwa chuan na thok tu lo thleng thar te chu a senior jok te chuan thil chin chang hrila na thok tura chulai muna dalu an ni ziate chuk tura be seina an nei lo dan te an lo hril chung lai vela te chuan no pang te po chu om vein chung ho te ron ha thok tura chhor ani lem lova alo puitlin huna ero chuan ha thok tura chhor an niang chu KGF chu mun lian tak mai le zau tak mai ania veng tu an tamin na tho na mun po chu a zau le chulai tanga chu tum chu mishing dam lai pa ngai ta chun thil theilo tlukani veng tu de chu en po phal sak lo an nia an mita en phe chu thi na ni chulai muna chuan mishing nun na chu lut lo hle ni in an tan chuan thi na chu ol sam te mu thei mai ni veng tu de chu an rong em a ta thok tu te la an ha em bok lein nuai fit zakua te zeta thuka chuan na thok tura tirlu ania a chhor tu te la chuan an dim der silo rangka chak chu Rocky chuan en wang in vetu pakhat chuan ron khoi tuma ma se putar chuan lo chan chupa chuan ron kalthari nia ni khat na inuna hlo ringo chu alo ti inge tho thina zo chuan mysteria tia ma se chupa chuan oi lo hle ti chuan chumi ni chuan da ka som pan hi zen mai nan thoka an tha thok zo chu in chung lama chuan ron chole chiti lai chuan KGF veng tu Vanaram le John ta chu lo in bein an si pai then khat an boral thu chu han soya chung thil ti tu chu adal dam chuan mi pakhat chawani thu soi wang chuan mak pon ti hle Rocky chuan no pang te mang chuan veng tu te om dan chu ha hre thei maya an ni ho chu ti puya chu mai ba ka Andrew chuan chulai mun map chu ha pe boka Garuda naw Virat Khan an ni chu ehoma chena atran pui bokani maintenance room a chuan alu thei ni chuan chitarang chuan Tanel la oma Tanel chu kalzelin Garuda ina chun alu thei ti pon hril bok chu atan Garuda tha thei dan om chunani ti chuan Rocky chu lai hmuna chuan na thok zelin hunrem cha mu masak bera maintenance room alu chu tumrana Rocky chuan na chu toktanin tu kha chu no pangin fiam hian bol hi kalphallo an ti china chuan an tirum pala chun ho pang chuan bol chu vacharin chuti lai chun guards te chuan an silayan lot na pang te chuan bol chu vacharin chuti lai chun guards te chuan an silayan lot tarap mai anu churon tlain anu chun kapluma atnuwa nau pang po chun kaplum zuinghal chu thil chu Rocky chuan mu shom mati hlea amai mi ching ringot mai ni atan chet hunin ala resi lowa chet hun ala ni lo awangin ado sham angai te in ria chumi nuwa chuan chumi te nu fa chu ani ho chuan an phum ta chulaya lungai nain thla azana sajia chu Rocky chu na rhachiang hle mi puite chu han nema an phubalak sak chu chake emani chulai huna na thok theilo liam tur te chu gas te chuan an ruma chuan hruain inti limnar an mang thrina an buka chuan anni chuan an that zui tamai thrina ni damin chulai huna tang chuan chu thei anilo KGF pona chuan mishing ten ramsa te bom chungan khung thrina ma se KGF chungai ro chuan ramsa te chuan mishing te chu boman khung jokani veng tu te chu ramsang chau an ni wangin lung oilova nor chu an tan chuan no pangte nom ve boxia wangin thil ti chi lo takani zan khat chu om tualan chem lain papakhat chu no pang hoin thon thu soi turin an tia khatian nu le no pangina ko an cross awang khan anni ho chu chope kan ni lova chutian ril drama wang chuan no pang ho ril dram ti renan kencha chu kowin chupa chuan thon thu a ril tran ta ni kencha chuan a thon thu phuat chop chu a ron soi tran ta ti chuan ani chuan no pang ho hnena ramngo zau tak mai le a chunga cheng chang tu pa chan chin chu ril ta chu ramngo a chuan miril runem tak mai fel tak an cheng ti soya chu ramngo a chuan vana train mei alo tla an chan chu chaw zo ta ne chulai hmuna chuan naute mei chian rin chuan ti hluman ni thina mi pa ero chu zuan ni thin chutiang ani wang chuan chulai ramngo cheng te chuan
mi pa nei an chak le thrina a chan po mei chia lo pian chuan an thi don chian wang ani chu a thon thu soi chu an hun ton mek chu nia reson chu an lak chop turin an da a la turakal da chu silai chu na lo kap thrina ni chu a thon thu soi ang chia zel chuan tun huna po chuan thila thenga na thok tu da chu re thei tak le khong ena tel hau lo wain kolan ni ma se chu tiang renga an om chu khuanu poina phal lo aniang chu nuro pui tak chuan fapa trazet mai chu ron hring ta ni hati ni a soi dan chuan me chela nau pang tak mai chuan chu a chang tu pa tur chu haron hring ta chulai mun she om taka om da chu ani chu na ron chan chu don ani ti in be se na chu chung lai om tele no pang te na chuan a pele ta chu nga thil soi zong zong ta chu a phu cho vek chu an nia chu no pang tele puitling ta chu be se na nei ti ra tum wanga soi chu ani ama ro chu thil ni na dik taka chuan chulai muna chuan roki chu ron luta anu nu ro pui tak chuan thele theilowa en kolin na ron hring chuaka ani chulo puitling zelin huisen na le chel nei na en kol seilen ania paro pui tak chu muna chu na ron lut ta ni chutia be se na aron nei le dir ta ka chuan no pang tele puitling te po chu han lom hle maya an ril tram na zong zong po chun thei hil ta an huwa chuan midang te chu tlan sevek ma sela roki chau chu ata ding ta ani chuan resonan langam lo chu ama chu na ron nuk chuk ta ro ro maya chutia roki lo lan ta ka chuan mi puite po chuan be se na han nei veta anan no pan lai hun chu lo lang le in mi pakhan nen chu na lo ti zela ani chuan roki chanchin chu lo la hril zela ni roki chuan a chanchin te chu publisha phalang nge phal lawang ti a hriat bi lo thu chu soya ma se phal nge chu ring ani chuta a chanchin chu soi tran ta ama chawa silai keng mi som ni amma chon dang te ha soya an silai supply chu a that le that lo hre turin roki chuan a silai chu keng in chung ho chu hawa ma chon ani a thin lunga chuan hlau na in muna chan miu lo wangin a mel ma te jok chuan hlau na han nei thina chu tianga hlau na nei te chu ne to sa ni thin ama chaw mi som ni chu da tha the ni chuan tun hun lo lang lein anan chuan thil thlen dan chu soile ta zela surya vardan chuan chungri ra thil thlen dan chu hre thiam vea in beina chu chulai hmuna chuan a thleng ngei don poina ring group an dia nei na chuan de sai chu ron kalin thil thlen dan tu ra rin te chu ha soya an boss chu adam rei lo ani chuan an nun na po chu an hlo watin a ring ani surya vardan la chu stroke wang chuan chelei thei lo in om boxi KGF nei chak mai init khalil chu om boka chupa chu UAE om ni in India ramaron lu chu chak le chu mai baka in thlan na chuan Ramika Sen chu aroin candidate don boka India Prime Minister ni atum bokani Ramika Sen chuan KGF ti che chu poya ti reng don lo tin hrechinga hatu te po chun ma ang rul hle ni chumin nuwa chuan Rocky chu maintenance room a chuan lutin ain soi film theya him takina in thiar film theya ma se thilpu ka sima wangin vengtu te chuan a lutin hria ma se tunge luti ron shelawani na thok tu zinga anupui raipur chuan ani chu lo hrechinga arula chuwa ve dila ma se Rocky chuan engma soi suang cheti tichun chulai vengtu vanaram chuan na thok tu ho chu a ko khom ta garuda tha tum tu na thok tu zinga chun an om ngei ni na hriani tichun a khal khom ta a khal khom nuwa chun garuda po chu ron kalve nge ngea maintenance room alu chu tu nge ni an hredu ni min sil tu chu annun naka zuanga helai tang hinan chuak theanga tia nupui rai pur nei tu pa chu vatlanin garuda chu vatha tuma ma se veng tu te chun an tilhum ta jok chutia garuda tha tum tu an tilhum ta ka chuan chanchin an hriat dana tang chu Rocky chu athi tangai ni in Jamal te chuan an ngaya an be se na po chaw zo ve ta ne chumin huwa chuan raipur chuan naute chu ha hringta a mai chiani tlat mai mai chiani chuan tilhum turania anu chu mang ang hle ni chumin huwa chuan Rocky chuan pom tira Rocky chuan mai chiat naute chu ha muwa a mela en chu na khongai tatlat mai amma an tha pa chuan anu puile a falo piang tur chan nan anu na hlana lo nia Rocky chuan hre zeta anu chu naute chu peklen nuwa chuan aril ruain sual na sa hle eng tia che zel tur nge ti chu angai tu tanau no maya anau ban lai hun te ngai tu chukin an ina khana wa hoa anu kha kai tho zo lo ani kha roron sura wangin in chung faratrang anu lian nan anu chu abo taringot maya chung thil te chu Rocky chuan ngai tu chukani
atu kual ho var chuan na thok tur te chu na thok tur chuan an chuak le ta chutia malam pana an kal mek lai chuan putar pakhat loin thup trang khuam mu thato vak lo chu veng tu te chuan an lo mu fu ta chat mai amita delani ti chu an theta sia chu thil chu rocky chuan a mu chuan eng thia ti tur nge tin ngai tua ma se rocky chuan eng ma ati tari lo ti chuan veng tu te chuan putar mi del chu an om nalama chuan soisak turin an la lut ta chu thil chu rocky chuan a hailo rocky chu haril ruin sul na sa hle maya eng tin nge tiang ti chu ngai tua putar chu reidam turani to chung lova tuna chen ngal mai chu a thadon em ni ti te hangai tua chuta chu huna chen mai chu rocky chuan tha hriain tu bo chu lek chuak ta veng tu te singa local mai ber mai chu a han khong le top maya a leng long mai ti chuan veng tu dang te churon kalin ani chuan ron beya ma se rocky chuan ol sam te chung ho chu lo hne theya chung ho chu ol sam te na da tha the ni ti chuan chung ho da tha zo nuwa chuan rocky chu putar an khallu na puka chu na lut veta in chunga karen lut chu ti thim sakin in chung thim thama chuan misul ta chu ama chuna va beita ni chung misul ta chu amal te chuna va bei mi maya thim thama chuan a chet thiam em awangin misul ta chuan ani chu tunge ani an hre theilowa an lo hlau em ringot mai atopa chuan kang mai chu chuakin hmun khata hian chung ho chu khal khoma misul te nen chuan in bein mecher al nuai kara chuan chung ho chu at tilhum ta vek mai ne chung ho tilhum zo vek nuwa chuan putar mi del chu ani chuan ron chu puin an ho tu pa ber chu ake aron nu boka chulayan hathok tu ho chuan ani chuan ron en ta trap mai putar chu pangti him pialin ron chan chuka chutianga ron ti wa chuan mi puita chuan za takin ani chu ding chungin an lo ena an ho tu pa tan rocky chu an thlang fel der to ne an ho tu pa chu nuelama chuan ron nu thlain midang te chuan an lo en luya an ho tu pa chu halo la thilo amma mi an tha dona misual ten an ti thin danangin an ni ho chuan tu bo te man rodang mang chuan lei chu an churi dupa nakina chuan rocky chuan chu misual pa chu tu bo chuan a chulhum ta midang ho hne na chuan a ruang chu hal turin atia chutia hal zo nuwa chuan virat chuan aladamani ti hrein desaite midang te ho hne na chuan rocky chuladam thu chu phone in ron shilta chutia KGF chunga helna om taka chuan garuda chuan anaute ho chu hruain KGF lamakal zayan rela chuti lai chuan virat chuan chu hun rem chang chu chuin ap chu alo tilhum ve mek boka achan po garuda le naute ho chu chulama chuan kalvek chuan boina achuana satlu tu ka hlawani arukin rocky telama chuna trang renga chumi zan lala chun garuda te chun chuk thei talo apa ruang chu garuda chuna hal photanga ya vanarab chuan garudan hena chuan mel mai ngal he sia film khura thranga ti taka chuan garuda chuan chumi zan lala chuan ma kalin hena in thoina buat sai turin puithiam chu tia naktu ka tang chuan tuma mel ma ka nei to lowang ati ta mi mai chuti lai mek chuan desai chuan kamal chu ina chuan local turin atia kamal chuan enge ni ta ti chuan rina jok chuan kamal chu nei adu lowa rocky jok chu a mangai ti thu rilta chuti lain hathok tu ho zinga mi te po chuan lo ti ve boka aruk tak chuan an hlawa ma se salan nia chulai muna chuan an thi tho to don chuwang chuan andam kho chu theina turin huisen nan mamo tian in hriani tuna chuan pathian rin na po an nei le towa pathian hne na te po in koltir na chan hreta mi puitam tak chu rocky huisen na chuan sipai tam taka siama chuti line garuda kullama chuan veng tu te chuan an na chu han lo thok ve mek boka ma se an ina karen ron lu zong chu ti chiat vek ania karen a thim ta mak mai ti chuan puithiam te chu ma kali hne na in thoi turin in buat saita mi puitam tak chu me cherkeng in aron kal chou lui maya pathian an bezui bokani chuti karen a thim lai tak chuan maintenance room atrangin rocky chu levera chuna kala garuda ina chuna vakal donani chuti line mi puitam tak chu veng tu telama chuna ron kal boxi ma kali limom nalama chuan garuda chuan in thoi na lo nei meka mi puite po chulama chuna ron kal zel amma tranga in thoi na tura an lo zu trang mi pathum te po chulai hmuna chun ron khal luan nia vanaram chuan rocky chu tanel tang chun aron kal the ni tir shein
an boss in chu lo ven uluk tir hle maya chuti lai chuan Garuda chuan in thoina chutran tumin asasa chem chu ron la chu ve bok chuta zeltang pathum amma lo khek to te chu Garuda chuan an lu chu atan ta ngau maya ato berami chu zeltang pa ngai khaloni lovin Rocky alonia Rocky chuan Garuda chu ron bei thutin a ngong chu ron sa chok sak ta mok mai ni Rocky no pan lai hun lo langin anul nena chuan anjeti tunu chu lo zul kowa Rocky chulo in soife in sikula minti du da trina ni kha haloti chuwa chuan anjeti tunu chu alo khoi dewani oma a thian tenen in thurualina ni ome chuta anu chuan Rocky nena chuan nang main vokal tong che hati takkewa chutarang chuan amma che chu Rocky chuan a ching chhota nei chuti live vek chuan desai te Andrew tele Kamal te chuan Rocky an Garuda chu thadani ti chun hreta chu thu chu iniat khalil te Ramika Sena te amma athito emo anti adirang e po chuan ro hreveta chung ho chu KGF tan chuan melman ni le ngei do ne chuti Garuda tha nuwa chuan Rocky chuan KGF a chuan ro rel na chang thei do nem chu thil chu KGF part 2 lama a hriat theiang chu khati zong kha ni e ha to thleng lo thlir zo vain kaloma lo dam mula lo hrise lula film dan en mule thui kan tum do nia